Samuela pahnihna bungthum chang khatah Pathian thu i lo ngaithlang u. Saula chhungte leh Davida chhungte chu rei tak an indo va, Davida chu a lo chak tial tial a, Saula chhungte erawh chu an chak lo tial tial a. Johana thawnkhat bungli chang sawng pahniha tuman englai mahin Pathian an hmu ngai lo. Kan inhmangaih tawn chuan Pathian keimahniah a awm reng ang a, a hmangaihna pawh keimahniah a famkim bawk ang. A du thianghlim kan chhiar te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Isua mamawh ngawih ngawih zan hi nei ve tawh hai em? A tel lo a tih theih miah lo a awm zan hi kan nei ve tawh theuhin ka ring a. Chungah chuan Pathian neih hlut zia hi kan hmu thinin ka ring. Chuvang chuan zaninah pawh hian Kristian chhungkua te hi Isua neih hlut zia hrechiangtu kan niin ka ring a, i mamawh vek te kan a inhrilh thar leh a ni. Chhuan tlo tih thupuiah ka rilruah chuan an awm a, amaherawh chu a hun a tawi si a, thupui pakhat chauh han vuah te kha kan Ui deuh a, chuvangin a ruk deuh tak chuan thupui dang deuh DDS tih te kan vuah leh deuh a, chu chu duh duh sawi tihna a nia. Ah, ka rilru awm awm te ka ngaih pawimawh te han sawi pah te ka ngaihtuahna a lo awm a ni. Lalisua kha khawvela a awm lai khan i chhungkaw pathumah thleng a nih chu. Chhungkaw pathumah thleng a tichuan Khenbea awma a lo thawh leh hnu khan chhungkaw pakhatah a lut leh a ni. Chu chu ka rilruah kan dah hmasa deuh va, Lalisua a khawvela awm lai khan chhungkaw pathum inah thleng a, zaninah hian tuikhuah tlang chhungkuah hian chhungkaw pathum emaw pali emaw rawn tlawh dawn ta se tu te inah nge luang le tih te kha ka ngaihtuahna a awm a. Kan lo thleng thei ang em aw tih te kha ka rilru awm a ni. Chuta a luhna te chu tawi te tein han sawi hmasak zawk kan duh a. Pakhatna chuan a unau chauh a in luah te ti ta ila tha nga tiraw? Unau chauh a awm i nu leh pa te an nei tawh lo ni mai thei a, Mari te, Lazara te inah khan a thleng thin tlat mai iptepui ban nan a hmang a ni. Lazara thih khan an duh lutuk a, Lal Isua khan va ko a, Lalpa awm la chu kan nuṭa hi a thi lo tur an han ti a, an han tih dan reng rengah hian an in close, an in hnaih tih hi a hriat em em mai a, Lal Isua pawh a ṭahna tham a ni. Chu Isua welcome tu, Isua duh em em tu te inah chuan Isua thleng thin a ni. Kan chhungkua hi hemi tuikhuah tlang ah hian min han teh ta se a, Isua duh em em top te an thlang ta se, min a lo thlenna tur kan ni ve ngem le tih kha zawhna pakhatna chuan ka lo nei a ni. A pahnihna chuan a then lehna chu ei ruh in nia hriat Zakaia tinah khan a thleng mauh mai a nih chu mawle. Ngatinge he meeting hi a thlen aw tih a ngaihtuah thei a turu. Mahse Lali chuan an hnena a thlenna chhan kha a awm a ni. A chhan chu sim Isua duhtu tinah hian Isua thleng chak thin. Miten an ina luh dawn khan saw misual ina saw luh leh tak saw an tih inah khan a lut tlat mai ni chu. Zaninah pawh hian ei rukna vang te, mipat hmeichhiat man khaw lohna vang te eng eng emaw vanga chhungkaw inkil nawh tawih inkil tawih ngawih ngawih mahse Isua hmuh chak ngawih ngawih si kan awm a nih chuan chu chu Isua thlen duhna in a ni tlat mai a. Tah chuan a thleng ta a, chu a thlen inah lah chuan change an thleng chiang khawp mai a turu. Sermon a sawi zui te pawh a chak awm khawp mai a, tunlaia Isua thlenna chuan a duhawm ber zinga mi ni ang em aw ka ti. A chhan chu ani chu Isua an ina thlen khan danglamna a thleng tlat mai ni chu. Danglamna thleng tlat, rawngbawltu in danglamna thlen vak mang lohna awm hi a awm palh thei a. Ani erawh chuan danglamna kha thleng a, Isua kha nuam a ti tlat mai a, tah chuan change a awm nghal a. Mite hian a piangthar tih hi sawi a ngai lo reng reng, a thil tihah an hmu a ni. Chu chu Kristian chhungkaw tha tak lo awm lehna a ni a. Pakhat erawh chu Phara tihdam Simona te a ni a, tah chuan chaw eiin a kal a, chu erawh chu tlem a khak a ni. Tlem a khak ve thung a, a chhan chu a khakna chhan chu kha a tihdama khan a duh ber chu damna a ni a, a tidamtu duh tel lo. A tidamtu kha a welcome tlat lo. An inah kal a, mahse i an tih ngei ngei thin mikhual dawnsawn dan khan a dawngsawng tlat lo mai nih chu. Tichuan chumi entirtu chuan mi pakhat a lo lut a, alabasta hriak a rawn keng a, a rawn sawk a, a samin a hru a, chutiang chuan a rawn ti a, tah chuan Isua khan a khak ta a ni. Nang chu tihdam chauh, malsawmna chauh hi duh a, mahse malsawm tui min duh tel aw, min welcome lo a ni, a ti tlat mai nih chu. Keimahni zingah pawh hian ring to gold digger maw, Isua malsawmna chauh duh ni tia Lalpa, Lalpa ti, mahse a tak taka Isua tana inpe lo hi awm theih tlat mai. Tiru, Isua hi malsawm nan chiah duh a awm a, chu chu Lal Isua'n a khak thin chu a ni mai a ni. Dam duh ngawih ngawih tam tak hi rawng ka bawl leh chak tawh lutuk tih lam hi ni lo va, hna laklawh kan ngah dam lo hman pawh ka ni lo asin maw le te khan an ti zawk let ling deuh a ni tiru. Mahni chu kan rawngbawlpui pakhat hi futsal a kel a, aah. Kum leh rilru hi a lo inthlau deuh a niang. An nek a, an nek a, a tlu chiang viau ni awm a nia. Ka thi dawnin ka hria a ti. Ka taksa te hi a zawi vek a. Tah chuan chuta ka rilru a lo awm chu nupui fanau kha nei vek tawh a, fa te pawh sen te te a nia. Chuta thi tura kan inngai chu thil pakhat hi ka sawi a ti. Lalpa, i rawngbâwl ka la kham lo sin maw le? ka ti a. Zanah ka ngaihtuah leh ta, ka van sawi ṭhai aw ka inti a ti nih chu. Lalpa, fa naute ka la nei ni aw, ka la thi thei lo ni aw, ka nupui ten hmeithai eng em aw, mi inluah mai kan ni si tih kha ka ngaihtuah lo reng reng a ti. Ka rilruina thi a lo hrehna ber chu A rawngbâwl ka kham lo kha a nia, keimah pawh ka lâwm a ni tih nih chu maw? Zaninah hian nang leh kei unaute u, enge kan dam chhan ber, enge thih kan hreh chhan ber, enge nun kan duh chhan ber tih lai hi a pawimawh em em mai chu ni. Khawvelah hian eng atan nge hriselna hi kan tih? Chulai chu pawimawh hlein ka hria a, a dawt lehah chuan Lal Isua, A thi a, a rawn thawh leh hnuah a thlen in te kha Emau khawdaia mite kha Cleopa te thian dun kha tawh he mite thian dun hi ka chan reuh lutuk a nih chu. A chan chu Lal Isua kha an kheng bet a, chumi haw lam chu an ti ti an thian an thian dun a, an ti ti tui ber chu Lal Isua an khen beh tak thu te Lal Isua chanchin kha an ti ti tui ber a ni. Chumiah chuan Lal Isua kha va kal ve a, Isua va kal ve naah khan an zingah va tel ve a, eng chanchin nge, eng thu nge maw in sawi a le an ti a. Kha mite thian dun khan Isua kha an counselling nek a, Isua zawk a Pathian thun hrilh nek mai ni. Nangmah chu mi Jerusalem ah hian i awm, heng te i hre lo nia, i update lo lutuk, i Christ lo lutuk an tia Isua zawk kha an hrilh nek mai ni chu. Chuta ka rilru awm chu Isua hi an bula kal lo chi a ni lo, an tuipui em alawm le. Isua tuipui te bulah hian Isua hian an zingah chaw ei thin. Zanin hian pawimawh tu Kristian chhungkua te hian Isua kan tuipui em? Isua tuipuinah hian tah chuan thil a lo awm thin a ni tih lai kha ka rilruah a lo awm a ni. Tin a dawt lehah chuan kan Bible chiang chhiar kha han bawh zui tai langin Davida chhungte leh Saula te lal ve ve kha an indo a indo ngat ngat mai a in fight ngat ngat a. Tichuan a tawpah chuan Davida chhungte kha an lo chak tial tial a, Saula chhungte kha an chak lo tial tial. Rawngbawlpui duh tak te u, khawvel hi kan ngaihtuah ngai em? I thlah te leh kan thlah te hi, thlah ho hi vawiin atan chauh hian chhungkua kan awm lova, thlah hi a kal zel dawn a ni. Chuvang chuan. Kan pute zaninah pawh hian kan kohhranah hian i chhui zui chak deuh mai cheu ka nei a, khua atanga an hnawh chhuah ringtu in pa te, a upa te an awm tih ka hria a, in family te hi kan chhui thin cheu ni. Tu family te nge chhui dawl a, eng ang mi nge kan lo nih zel tih lai hi a pawimawh khawp mai atah hian Davida thla leh Saula thla te hi an chhui a, Pathian ring chiah lo lal ve tho, thuneihna nei ve tho, mahse Krista Pathian a innghat tak tak lo te chu a rei telh telh a, an lo chak lo tial tial a, an rinchhan Lalpa ni Davida chhungte erawh chu an lo chak tial tial a tih kan hmu nih chu. Chuvang chuan chhungkua hi Kristian chhungkaw din hi a pawimawh lutuk a, kan fate mai a ni lo a, a kal zelah hian a ni. Hmannia nu ho seminar kan nei a, chuta nul pakhatin a thumin zawh chu ka rilrua riak zui vawng vawng hi a awm a ni ti hian a sawi a ni. Pathian hian chhuan hi a chhui tak tak em? Thla chhuan thumna atanga chhuan lina thleng hi khati ang hrem hmang Pathian kha ni tak tak em? Tih kha min zawt a ni. Ngati nge ka tia kan chhuan hi kan ni em aw kan ti a ni tih ni. Kan chhuan hi kan ni mai em aw ka ti a, a pu hi Ruihtheih thil timi a ni a, ka pasal ruihtheih thil timi a ni a, theih tawkin Pathian rawn bawl ve tho hian ka inhre sia, kan fapa hi tunah ruihtheih thil timi ah bawk a chhuak leh ta a ni. Hetiang zela chhuan malsawm dawng lo kan nih chuan keini chhuan hi chuan chi thlah tawh lo ila tichuan a that zawk ka ring a ni tih kha zawhna nei nih chu. Chhuan hi a pawimawh khawp mai. Zaninah hian Krista lalna chhungkua nih zel hi a van pawimawh dawn tak em turu. Chu chhuan ni zel tur chuan kan inchah duh ni. Naupang tlem te kan awm avangin story ngaihnawm deuh pakhat ka lo hrilh anga tichuan naupang chu mutthluk theih dawn a ni. Finland ram chungchang tawite han sawi kan duh a, naupang mutthluk hmain khawvela Ram hlim ber leh ram hreawm ber hi hei a chhuak thin a kan hriain ka ring a, khawvela ram hreawm ber hi tia ka lo rin dan chuan Gaza vel khu Palestine vel khu an ni dawn emaw ka ti a, mahse an thlanah chuan khawvela ram hreawm ber an sawi chu Afghanistan hi la ni ri ni. Afghanistan chu kan hre vekin ka ring a Taliban ho rorelnaah khan. Tichuan khawvela ram hlim bera an sawi chu Finland ram khu a ni a, Finland rama thil thleng pakhat naupang ho hi lo hrilh zawk ka duh a ni. Finland ramah khuan Kristian chhungkua pakhat hi an awm ve a, tah chuan fa te reuh te hi an nei nih chu i Tawng thei tir lampang kum thum kum li vel bawr hi ni mai thei. Tukhat chu pa ber kha office turin a kal a, tia office a kal kawnga a kal pah hian an ram a vawh avang te vur a tlak thin avang khan office en hma hian zu hi pek hnih khat vel hi a pek hmasa ziah thin a, tichuan a a taksa chhung te lo lum deuh hlek a nia nga tichuan office ah kal thin a ni. Tukkhat a kal tur kha Tia an kal kha a kal mek lai khan a hnungah hian thawm kha hre ta nih chu eng thawm nge aw a tia chuta an en chu a fapa te reuh te khan a rawn zui ve kha lo nia fapa te reuh te khan a rawn zui a tah chuan A rawn au, Pa! Pa, min lo nghak rawh, a ti a. A pa chuan, Lo kal suh, kha vur a tla nasa a ni aw, pheikhawk i bun bawk si lo, i ke kha a at dawn a nia, haw leh rawh, haw leh rawh, a ti a. Chu naupang chuan a pa hnenah chuan, Pa! I hniak zel ka rawn rap a, ka rawn thleng thei hrim hrim ang. I hniakah zel ka rawn kal a, ka rawn thleng thei hrim hrim ang tih khan a pa kha hrilh a, a pan haw leh rawh a tih pawh khan a rawn zui zel a ti chuan a pa zawk a haw a, a pawm kir a, a va dah ta a ni. Tichuan a kalsan leh ta a, chutia a kal pah chuan a rilruah, Pa, i kalnaah zel, i hniakah zel ka rawn kal a, i hnen ka rawn thleng thei lutuk ang a ti kha a rilruah a awm tlat ta mai nih chu. Chuta ngaihtuah chu ka kalna zela rawn kal chuan bar-ah zu inna hmunah rawn lut ve dawn a ni tih kha hre ta a. Chumi ni atang chuan chu a a pa chu Pathian hnenah a inpe thar a, ka fate kalna awm tak kawng hi ka zawh loh chuan. Ka fate hian ka hniak an rawn zui dawn a nih chuan sial rangin sial rang a hring an ti nih si chuan a kalna awm tak kawng hi ka zawh ngai ni tiin biakin kawng zu dawrah ni lovin biakin kawngah kal ta a ni an ti nih chu. Aw naupang zawng a mutthluk theih ta a, zanian unau deuh kan sawina chhan chu hei hi ni. Mizo ah pawh sial rangin sial rang a hring an tih chuan tunlai hian nu leh pa hian kan fate zawh tur kawng kan duh piang hi ho i zawh ve ang u. Chu chu Kristian chhungkua atan hian a pawimawh kan hniakah hian an la rawn kal ve dawn a nih chu. Chumi an lo kalna tur atan chuan enge an tih ve tana kan duh loh. Sual hi enge tia ka hrilhfiah thiam dan ber chu Fate tih tana kan duh loh zawng hi ni mai hian ka hre thin. Fate tih ve tana kan duh loh zawng hi sual chu ni deuh ber mai. Chung ang chi chu zaninah hian kan lo tih chuan haw u kalsan turin Pathianah inpe thar ila chhungkaw din hi i ngai pawimawh leh zual teng u tiin kan inchah duh a ni. Hmaan atanga thil inpuhmawh char char generation tinreng inpuhmawhna a awm a ni. Chu chu Tunlai ṭhangthar sual zia tih hi ni. Tunlai ṭhangthar sual zia hi kan ti vek mai ni chu mak lutuk. Tuna ṭhangthar ho pawh hi maw nu leh pa an rawn ning a, fa an rawn eng a, tunlai ṭhangthar sual zia an rawn ti leh dawn. Tuna nu leh pa ni mek pawh hi kan hun lai chuan tunlai ṭhangthar sual zia min ti ve tho. Mayan culture aṭang tawh khan tunlai ṭhangthar sual zia tih hi a chhuak daih tawh an ti. Mahse, ṭhangthar hringtute hian anmahni in en ngai lo an ti a ni. Ṭhangthar siamtute hian anmahni in en ngai lo an ti ve tlat mai ni chu. Chuvangin zaninah hian nu leh pa zawng zawng te hian ṭhangthar siam tur hian keimahni hi enge tih ngai tih hi rilru a awm a ni. Chuta tan May thla chhunga thusawi tura ka duh ngei ngei a awm a, chhan chu tunah hian khawvel pumah hian zuk leh hmuam tih meizial zu An chhiar mek a ni. May tla chung hian GATS 3 an ti a, chu chu Global Adult Tobacco Survey an nei a ni. India ram hi teh, Mizoram hi tehna vawi hnih kan nei tawh a, hma kan sawn a, kan tla hniam zel a ni. Vawinia hian nang leh kei hian zuk leh hmuamah Pathian hminga kan lo sim theih chuan ram tan hian thil ropui tak pakhat kan ti dawn a ni. Tin, hei kein pawh zirtirtu kan nia, naupangte kan han check ve a, meizial zu te, sikhar ei te, turu kan zingah pawhin kan awm ve ngem aw te ka tia, hei kohhran tinah te branch tinah hian mak lutuk a, sikhar mix specialist hi kan nei vek a. Tiang lam thiam riau hi an awm a, smoking zone neitu pa te, smoking zone a hmuh tur awm reng mai ang chi te hi kan awm a, a in a senior deuh ho zun insirah tlem a kum naupang te ai thlang leh deuh ah tiang vel hian kan awm thin ni. Kan ram siam tha tur hian reality ah hian haw u zuk leh muam i Kan thlah thei ngem fa tha nei tur hian, generation tha nei tur hian tiin zanin an tawi tein na lo te chak deuhin ka lo ngen cheu ni. Ram tha zawk kan siam a ngai. Hei a awmna kan fak ve lawk ang kan nu tih hei a lo thu ve a vawiin pawh ka sawi tawh kha maw. I kuva leh mei kuva leh sahdah hi a tuipui ve khawp a. A ani hi chu ka siam tha zo tawh lo ni ka tih kha nia. Mahse Kohhran hmeichhe inkhawmpui kha a lo that pui ve tlat mai ni chu. Ai chu thihpui tur ka tih tawh ka ngaihdam tawh kha nia. Mahse thil dang ka tluk lo tam em vang hi chu ka ngaidam a ngai ni ka tia. Mahse a lo a lo ngei ve tlat mai vawiin thlengin a la nui var ve deuh thlap a nia. A lawm awm hi ka til tuk a, thla khat a nih khan ka lawm lutuk a, tlem ka en chhin ve phawt a, thla khat a nih khan ka lawm lutuk a, khatiang ang kha kawr thar ka lei dawn che ka tia, lianpui te ka tia, a tha lo ti ve aniang, kawr thar kha kei chu khitah bazar ah To lo te te kan lei dawn emaw ka tia, kawr man to awmna a lo hre ve chiang khawp mai hi lo nia. Aaa rin ai taka la phur a, hei hi Good Friday mi tur a nia an ti phawt a, Easter a mi tur en leh lo ngai a, aa ka tiang khan kan sawi tum tak chu hei Ka keimah pawh ka lawm a nih chu. Khawmpui kha a chhawr tu ah kan lo tang ve a nih chu maw. Zuk leh muam hi kan ram hian ka min suat tu lian ber zing a mi ni. Eng ang pawn Lalpa ti thin mai la maw? Helamah hian kan lo peh ngar ngar chuan Lalpa tan tih ngaihna awm lo. Tiraw? Hetah cancer theihna helamah a cancelna kan han thawn chho leh ti hian Pathian tan pawh hian a buaithlak vein ka ring thin. Tiraw? Chutiang tur chuan haw u, thianghlimna kawngah hian nu leh pa te hian kan kal kawngah hian an rawn kal ve dawn tlat mai a. Haw u, zanin chu Chang deuh tiang u a, Vairengtea ktp an bial assistant leader hian a fapa kha an lo man a, meizial zu kha ka thin a rim lutuk a ti, ka haw phei chu ka vuak dan tur zawng zawng ka mit tlai hian hmun phial lang chuai chuai tawh a ti maw, vuak nat kha tum ve viau aniang, hmun phial lang chuai chuai tawh a, mahse ka kalkawngah hian ka ngaihtuah tak chu nang pawi zu tih hi lo awm a ti nih chu. Tah chuan, E ni maw ka ti a, ka haw phei chu ka fapa hnenah vuak che ka tum a, mahse i pa hi entawn tlak loin ka awm tlat mai a, chuain vawiin atangin ka nghei dawn a, i ti leh anih chuan ka vaw ve thung dawn che a ni aw, chu chu min tiam thei em ka ti a, aw le a ti a. Ka fapa nen meizial kan kan nghei nin ang a nih chu ti nih chu maw? Meizial kan nghet chuta tang chuan ka fapa pawhin a ti ta miah lo ti nih chu. Zaninah hian pawimawh lutuk chu Pathian thu kan sawi hi personal example kan pek a ngai. Keimahni kan nun an hmuh ngai. Pathian thu eng pawh mai hi turu thu tha deuh thlamuanna thu te kan sawi a. Covid a nia thlaphang leh em em, mask 2 3 a vuah a, thlamuanna sawitu thlaphang lutuk hmel te khan min ti thlaphang zo a. Kan Pathian thusawi hi reality kan saw hi ngai a ni tru. Pathian hi kan ring a nih chuan ring tak tak ila, innghat tak tak ila, amah ah hian innghat ila maw? Chu chuan kan problem hi min solve sak teuh mai dawn a ni tih kha kan sawi chak deuh a ni. Tin, i Nu neih van neih hi a hlu lutuk a, tawi te ka lo sawi. Abigail i nu ah chuan a van nei khawp mai a, an fa te an van nei. Pasal mawl mang ve deuh a nei a, keimahni pawh in tlem chu kan awm ve mai thei pasal ah tlem a thutlukna bung deuh siam chi. Nabala pawh kha a thutlukna a bung thei khawp mai. Mahse, Abigail-i Pathian ṭihna avangin an chhungkua an dam thei. Chuan nu pakhat Pathian thu awih hi hlu lutuk a nia. Chulai te chu kan sawi duh a, Hani, nu pakhat Pathian thu awih avangin Samuel-a zawl nei a lo chhuak a ni. Chutiang chiah chuan pa pawh kan pawimawh turu patling tin fate hi tawi te ka lo sawi duh chu fapa neih fuh hi a hlu lutuk a. Ṭhangthar Josefa lo ni ṭeuh turin tleirawl leh tlangval, nula tlangval lo inkhawm zawng zawng hi ka chah duh bawk cheu ni. Josefa an hring hi chu Jakob-a hi a lawm ve ngawtin ka ring a, a chanchin kan sawi vek lovang a, tah chuan hmun dang daihah an paih tawh, an hralh tawh, jail pawh lut tawh, mahse Pathian ring tlat Josefa chu an chhungkaw tan a tawpah chuan inngahna tling a ni leh tlat mai a, fapa pakhat Fel pawih in van hlu em aw? Chuvangin chhungkaw Josefa lo nih tum theuh turin thalai nupui pasal la nei lo zawng zawng te pawha kan chah duh cheu a. Nakinah chuan ka nu leh pa te tar an lo nih hunah pawh an keimah hi ka kutah an awm dawn a ni ti ngat ngat thalai lo ni zel turin kan chah duh cheu a. Story dang sawi a chak awm khawp mai. Pakhat tawi te kan sawi leh duh chu mi pakhat hian pa a nei a tichuan A pa chuan nu loa a pawm a ni. Nu lovin a pawm a, tichuan a hmangaih em em a, mahse nupui a nei a, nupui a nei a, fate a neih khan a pa tar kha an ngaihsak hman ta tlat lo mai nih chu. Tichuan an pa chu lehkha thiam an ni a, an changkang a, sap tawng pawn thiam a, mahse thil pakhat thiam lo an neih chu hmangaih an thiam lo a ni. An pa chu home ah nika chu motor ah an pui a tichuan an kalpui an kalpui a buaiah khawnge kan kal dawn a ti e kan thlen hunah i hre mai ang a ti a tichuan a tawpah chuan home ah an va dah ta a ni mama nga tinge nu tel lo a ka chawi lenin home ah min dah dawn maw ti pa lo lungngai suh kan buai em a maw nupa in hna kan thawk a maw kan ngaihtuah hman hrih lo che a pawisa kan rawn thawn ang a kan rawn la chhuak leh dawn che lo a ti. Tah chuan mahse an lak chhuah hmain chu pa chu boral ta an ti. Ni khu a lo rei a, chu mite pawh chu an lo changkang zel a, an lo lian zel a, a tawpah chuan an fapa pawh chu putar a lo ni a. A fate pawh chuan chutia ang chiah chuan a pa chu. Home ah tho an dah a, chutah an dah leh ni chuan a pa, an fapa chuan a pa a lo tih dan kha hre chhuak a ni tih nih chu. Zanian kan sawi duh chu nu leh pa hmangaih hi Kristian chhungkua hian kan inzirtir nasat a ngai a, tar leh upa zawk hmangaih te hi maw i hmangaih a thlawn dawn lo va, i nu leh i pa a hringtu che i pi leh pu hmangaih zel turin kan chah duh che aw, Josefa angin chhungkaw innghahna tham turin lehkha lo zir ula, rinna kawngah lo insawhnghet turin kan chah duh cheu ni. Tichuan a dawt leh an ti leh ta ilangin chhungkua hian enge pawimawh ber? Chhungkua, kan chhungkua hian enge kan mamawh ber? Tunge kan mamawh ber tih zanin chu mahni theuh in chhang ta ila tawh. Kan chhungkua hian enge kan mamawh ber? In, sum, lirthei. Enge kan mamawh ber? Kan rilruina chhan sa nei ka ring turu. Chhungkawiin kan mamawh ber chu Lalpa Pathian a ni turu. Hei hi kan mamawh ber hi mahse kan ngaihsak lo fo thin. Kan ngaihsak lo fo thin. Zaninah hian Kristian chhungkaw campaign kan en ho u. Kan ngaihsak sa sa bawk a, Pathian hi kan chhungkaw lal tan hian dah lal leh ber ila. Helai Isua thlalak, a tuar lai thlalak dah hi hlu a, mahse chu ai chuan nunpui hi hlu zawk a ni. Chutiang tur chuan Lal Isua Krista hi ho kan inchhungah hian dah lal ila, chu inkhawm nen, tiru, chu inkhawm Kristian chhungkua a lo ni bawk a, chu inkhawm hi ka ngaihtuah thin a, inchhungkaw mawi lai ber lem ziak rawh ti ta sela, Enge kan ziah kan rin? Picnic na kan kal nge? Enge maw khawi lai nia eitur changkang deuh a kan han tia status velah ve zeuh zeuh e kan han tih lai vel a chhungkaw khawi lai maw hlim deuh kan kal kha nge niang? Mahse kei chu ka rin chu a tak takah chuan kan chhungkaw mawi lai ber nia ka rin chu Kan chhung inkhawm Lal Isua Krista ama kan thing thi lai hi a mawi ber chu ni thinin ka ring a, a tawpa kan duh ber chu ni thinin ka ring a ni. Chutiang tur chuan ṭan la zel turin kan inchah duh bawk a ni. Le tichuan sawi rei tawh dawn lova i a dawt leh chhungkua hi Kristian chhungkua hi Isua kan inngai a pawimawh ber a, a dawt leh chuan Isua ringawt hi a tawk lo hrep tih sawi ka duh nih chu tlem te awmzia chu inkaihhruaina mumal a awm a ngai. Mahni rau rau a rau tawp chu dik thei lo. Mahni nun nuna nun tawp chu dik thei lo a, kan ram kan buaina em em chu inkaihhruaina mumal a awm lo a ni. Chhungkua hi chu lai tak mai chu Isua kan neng a, a laiah kan dang a, amah erawh chu chhungkua hian i enge a ni thufing te a kan hmuh kha maw, inkaihhruaina mumal a awm loh chuan mite an tla dah thin a, chuvangin chhungkua hian inkaihhruaina mumal tak nei zel turin kan inchah duh a, chah chuan tawi te te kan sawi duh chu. Kan zafaia kan lo hriat atan a pawimawh ngei maw kan ti chu pakhatna chuan ho u chhungte ruala chaw ei hram hram tum ang u. Pawimawh khawp mai tawh tunlai in tam tak hi chu home stay no PG ang vel niin ka hria. Rilṭam hun hunah kan ei a, harh hun hunah kan tho a, duh chen chen kan meng a. Kan kan rilṭam hun a in an lo leh kan ei in ang lo ringawt tawh mai ni chu turu family na kha a awm tawh lo em aw ka ti a, chhungte ruala chaw ei emaw tin thalai ho tlem a ka lo dah duh chu a ṭam lo avangin chaw ei loh ngawt loh tur tih te kan chah duh cheu ni chu ril a ṭam lo tih ai chuan in bula kan bula in ṭhut hian kan thlamuang ṭhin a nuam ṭhin zaniah pawh kan sawi duh chu. Kan thih hunah emaw kan nu leh pa te an thih hunah nasa taka min ṭah ṭah hi an beisei ber a ni lova, an dam laia min kuah te, kan bula in ṭhut te, kan bula in ei te, kan bula in hlim hian a tawk reng a ni. Kan thih tawh hnu chuan nasa taka ṭah a ṭul lo thei ang. Amaherawhchu chu kan dam lai ngei hian, kan dam ho lai ngei hian kan inhmangaihna te, kan hlimna te, kan lawmna te inser ila, chutianga kan tih chuan thih hnuah chuan thil hran a lo ni tawh dawn a ni. Tin a dawt leh chuan chaw ei laiin tuman phone khawih loh tur. Chaw ei laia phone khawih. Family time pawimawh lutuk a nia, chaw ei laia movie in en san daih hi chhungkua tan a tangkai lo thei em aw kan ti bawk a ni. A dawt leh ah chuan chhung inkhawmna tel ve zel rawh tih ka inchah duh bawk a ni. Kristian chhungkua chhung inkhawmna vawiin chawhnu ah pawh kan sawi tawh. A tla hrang chhung inkhawmna tel lo hnem apiang hi a hnua ngaihsak ngai an ni duh khawp. Sualin a seh duh an ni riau mai a, chuvangin unau zingah pawh chhung inkhawmna tel tam nih zel a theih hram chuan kan tum dawn nia. Tin, inchhungah tar leh upa zah tur a ni. Tar leh upa i zah chuan i tar ve hunah a lawmman i dawng dawn, malsawmna i dawng dawn. Chuvangin mi zah loh te khang chi kha tih miah lo tur a ni. Deuteronomy bung 27 chang sawmparukah chuan mi nu leh pa zah lo reng reng chu an chhe dawngin awm rawh se te a ti a nih chu. Nu leh pa te i mawl, i aa mi. I ṭhing lutuk te kan lo ti palh ang tih ka hlau a, hei hi thutlung luiah chuan an la serious khawp mai a ni. Chutiang chu ti lo turin kan inchah duh a, tin Pathian nia inkhawm vek tur tih te khan an puang thar leh duh nih chu maw. Pathian ni hi Pathian ni a nih avangin Kohhran mipui pawh Pathian ni chawhnu hi dam lo kan ni maw ti deuh tlat tawh kan awmin ka hria. Tiru, inrinni a kan daih ru. Ngati nge Pathian ni hi chu ei ruk sak lo ang u. Pathian tan kohhran ah awm tam ang u. Chu chu theih hram chuan Pathian ni hi chu Pathian ni ah hmang turin kan inchah duh a ni. Tin an dawt leh ah chuan unau kan thinrim viau pawn intihbuai loh tur. Aw, a man tha dawn tawh. Unau chu han in tih thinrim deuh palh te, lo che tawp deuh te, lo in tla dah deuh te, tin tlem a lo fel lo deuh te pawh kan awm thei. Chung tak chu a fel zawk ten kan hliah khuh ngai a, kan lo in ti thiam lo nih pawn tumah thinrim khawpa in tih loh tur a ni a, malsawm dawng lo khawpa in hauh miah lo tur a ni. Tin, inchhungkurah tan rual tur a ni. Hei hi chu tlemin kei pawh kan fail deuhin ka hria a, mipa hi chaw rualin inchhungah hian kan uak ret a hniamin ka hria, kan mut ret a sang a, tiru ah hmeichhia tlemin kan puih deuh hi tha kan ti em aw tih zawngin mi mipa hi kan infuih deuh duh ni zanin chu tawh tlemin tangkai deuh deuh kan awm ang a, ho tangkai ang insuk inbual. Aaa chhuat nawh engkim gas lak maw a ban lian zawk tih tur ang chi hi chu ti hram hram turin kan inchah duh a ni. Gym a kal in awm chuan gas chawi hi exer tha lutuk a ni tih an han hrilh thar leh duh a ni. Kekawr bul chhing deuh a ha a. Khawlaiah nalh deuh deuh a kal hi a tha a, a hlim awm a. Amaherawhchu chu gas a lo lak ve leh inperh tho at thei tur kawpa fitness lo nei turin kan inchah thar duh bawk a ni. Tin, Mizo hi inren deuh lek te pawh kan ngai em aw ka tia chaw ṭhing paih lo tur tih te thleng kan sawi a, a lutuk em aw ka hre lo. Mizo hi enteh kan intodelh loh aiin kan che ho. Deuhin ka hria a, tiang kawng te kha kan sawi chak mai mai a, tin mipui tling tur a lanna ber chu khum a siam em ti ni an ti. E, kan fate theuh kha an ngaihtuah u lamah ni theuh, mi hlawhtling tur lanna hmasa ber chu zingah a tho kaw tawp nge a khum a siam thin tih hi ti a nih chu. E, a lai hi in entna tur a awm a nih chu tawh. Tin a tawp lam sawi tawh ta le, phone reng reng hi chhungte phone chu lak ngei ngei tur tih te kha kan sawi thar duh a ni. Tiru, nu leh pa te pawn kan fate min phone a, eh, kinah ni mai tih ngawt lo tur, pawisa min dil leh dawn niang tih ngawt lo tur maw? Tah chuan pawimawh khawp mai. Tlawng fate pawn chhungten min call tawh ni chuan hei hi call pawimawh berah inngaihsak ang u tiin zania ka inhrilh thar leh duh a ni. A chhan chu i mamawh huna call i lak loh chuan an mamawh i an mamawh hunah che call i lak loh chuan i mamawh huna call an lak loh chuan i tan a tlai thei. Kan zavai atan a tlan thei. Kei pawh hmanah chuan ka ti thin a, inleng pawimawh deuh han neih chuan a nakinah ka be mai ang tih hi ka lo ching ve thin nih chu. Mahse thisena kan hrin van thlenga kan chhawm tur kan fate hi kan ngai pawimawh tur a ni. Nu leh pa te hian priority kan pe tur a ni a, tah chuan min call chuan kan la phawt ang a, kan buai deuh chuan ka rawn call back ang che aw, kan lak lawk lawk a tih tal tur a ni. Chumi ni lo a, ninawm he pa sek lah hi lo tih te kha a la awm thei a, turu khati ang chi kha haw hu i inngaihsak ila nuam deuhin. Chhungkua awm zel turin kan inchah duh cheu a, tin Kristian chhungkua tawite kan sawi leh chu buhfai tham tawite kan sawi leng a, a rei dawn lo nia. Buhfai tham hi hmeichhia in an sawi hian kan rilruah an an sawi awm tak an sawi ni tih velin kan tlak duh khawp mai a. Buhfai tham hi a pawimawh lutuk a, Synod Ina rawngbawlna ki pawimawh lutuk mai hi nia, a tangkai em em mai ni. Eng emaw thula pawisa pawh theih awm chhun hi ni vangin nu ho rawngbawlna hi tangkai lutuk a. Ho u, buhfai tham hi uar zel turin kan inchah duh a, tham zel turin kan inchah duh a. Amar chu tham dan dik takin uar deuhin tham ila tiin kan sawi tel duh bawk a nih chu maw. Tham dan dik takin uar deuhin tham ang a tih kha kan sawi duh bawk a. Chulaiah chuan Buhfai ṭha mi kan vengah chuan ni miah lo ang mahse hei TV an laiin ka hriat nakin a mi lo en atan kan sawi duh chu buhfai ṭham chungchangah hian i min lo min ruat hian khawn tura min ruat hian lawm taka lo dawnsawn ṭhin tur a ni. A chhan chu tui no khat pawh Isua vanga kan ti nih chuan a lawmman a awm vek dawn. Buhfai ṭha mi khawn hian lawmman i nei dawn. Chuvangin i khawn khat hian complaint siam ṭhin zawk la. Thenawmte aiin min duhsak lo, lawmman in pek tlem i tum aniang, kan khawn ve hun tawh tiin complaint siamna tur zawk a ni. Tah chuan malsawmna awm a, lawmna kha a awm dawn a, chutiang tur chuan buhfai thama rawngbâwl zel turin Kristian chhungkua hote kan han inchah thar leh duh a, chhung inkhawm kan theih anga tam kan ti ang a, tichuan buhfai tham tham zel bawk turin kan chah duh cheu a, amawr chu buhfai tham hian tlem fimkhurna tur a awm em aw ka ti chu tunlai hian. Kan ei ang pe lo hi kan awm em aw ka ti. Kan ei ang pe lo. Ahram ei mahse buhfai tham atana ration pe thin kan awm chuan kan hrisel bik lutung a, ahram chauh kan ei a min khang han an ei chuan Kan BP sang fal ang tih hi ka hlau deuh nih chu. Tru. Chuan kan ei ang hi min ei sela ho in ang tlang ang u. Tro. Tin, buhfai tham vek la a buhfai tham a bawk pe thin. La pe leh lo te pawh hi an awm em ngem aw tih te hi ka rilru a awm a. Chung mi kan lo awm palh ang tih te chu kan hlau a. Kan ei chiah chiah hi pe ngam turin kan inchah duh a. Pathian pawn malsawm a chak. Zual ang aw ka tia, an a pek thin ang hi kan pe ve nge min ti ang tih hi ka hlau ve deuh thin a, tah chuan kan pek ang min pek chuan Pathian lakah hian ka eng nge ni a inthlahrun awm ve deuh ngem aw ka ti thin a, buhfai tha mah thanem ngai zual turin kan inchah duh a ni. A tawp berah chuan Thusawiah hian min an ei ber chu a tawp berah chuan ti hi ni an ti a, muhil pawhin rawn harh kuk zel an ti maw? Chuvangin a tawp berah chuan kan ti tawh ang a, Ho u, Kristian chhungkua hi mahni chhungkua chuah chuan fight chhuah hi har ve lutuk a, ho u, intanpui zel ang u tiin kan insawm duh nih chu. Chhungkaw billion a lo har ve khawp mai a, tah chuan I Kristian chhungkaw campaign ah pawh hian campaigner zingah te nu ho zingah te pa ho zingah te pawh hian mi ina va kal dawn a inthlahrung ve ngawih ngawih kan awm thin em? Kan fate pawn fel si lo va, keini kan va ti ve vak vak a tih kha rilruah kan lo nei ve mai thei ni turu. Chung chu a lo awm a nih pawn zanina kan sawi duh chu inthlahrung suh. Kan ti zel ang a, mi fate kan hrilh ang a, min kan fate an hrilh ang a, kan chang ho ang a, kan hneh dawn alawm, inthlahrun loh tur, kan chang ho dawn alawm tih laia kha rilruah lo awm sela a tha in ka hria, kan ti zel ang. Kan sawi duh lai chu ho u Zengzawn Theology hmang hian Pathian ram rawng i bawl zel ang u tih kan inchah duh a ni. Zeng mi palite khan i. Isua bul a zeng kha mi paliin an rawn zawn a, Isua ke bulah an rawn hruai a ni. Isua khan hei tun ang velah hian ni maithei tihdam rawngbawlna kha a nei mek a niang. An tam lutuk a, in chung an rawn rep pawp a, mi pali te khan a zeng kha chu kal thei lo, engmah a ti thei lo va, amah erawh chu anni zawk a zawntute rinna zawk kha a chak lutuk a, an rawn zawn a, Isua lah hi a fel ve ang reng ka tia. Kawngka puia rawn luhpui ve mai tur cheu lawm le, kal leh ro ti awm tak a nia. Enga tinge a sawt kat in rawn zawn kher kher ti awm tak a nia. Mahse Isua zawk khan a lo hmuh thin hi chu mak lutuk a, mi fel lohna ai hi chuan mi rinna lam hi lo en thin a niang. Tah chuan an en thin a, tah chuan chuta tihdamna chhan chu zeng rinna vang khan a dam a ni lova, kha zeng kha a zawntute avang zawk khan a dam hlauh nia mawle. Unaute kan rawngbawlnaah hian kan fate emaw harsatna tawk tun laiin kan ram phei chu turu. Nizanah pawh kan sawi tawh kha, kan ramah hian sual ina a tihbuai an tam em em a, anmahni chuan biakin an rawn thleng zo tawh lo a, Isua an pan zo tawh lo va, an zeng ri em mai a, an lo kal zo tawh lo. Haw u, keimahni ho hian hmangaihna in Kristian chhungkaw ho hian i zawn thleng tiang u a. I tanpui tiang u a, an dam thei ang a. Chutah an rinna chu anmahni rinna kha an damna a ni lo. Kan rinna a chak a, beiseina kan neih chuan heng mi kan zawn dam theihna rinawm tlat mai nih chu. Kan rinna hmang hian chuvain kan rinna ti chak ila, kan mite i zawn dam ang u hmiang. Chutianga kan tih chuan maw, thenawmpa fa kan zawn dam chuan kar lehah midang fa a engtikah mawnia kan fate Kan zawn dam chuan Kristian chhungkaw tha tak hi kan din thei dawn a lo ni reng mai ni. Hmangaihna nena rawngbâwl thar zel turin Kohhran hote i ṭang zel ang u. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah kunin ṭawngṭai ang u. Lalpa i zarah chhuan tlo nih ve kan duh a. Davida chhungte anga kan chak ve tial tial theihna turin chhungkaw tinah hian Isua Krista min neih thar tir leh la, duh berah min neih thar tir leh la. Lalpa, chhung hi kua hian kan titi ah hian kan hmang tam tawh lo lutuk ve bawk che a. Thil dang kan tuipui nasa lutuk a, Lalpa kan Pathian chuvang chuan zaninah hian hmangaihna nena rawngbâwl thei turin min ṭanpui la. Bible kan chhiarah khan John-a thawn khat bungli chang sawm pahniha chuan Lalpa kan hmuh chu tumahin Pathian an hmu thei lo. Mahse midang an hmangaih hian midang hmangaihna kan tih lan hian chu chu Pathian hmel lanna a ni tih kan hriat ang khan Lalpa kan Pathian kan ram natna hi Hmangaihna nena tuam chhuak thei turin min tanpui la, Kristian chhungkaw tha tak kan nih theihna turin a laiah Krista lo ding zel ang che. Lalpa, tunlai hian zawn dam ngai kan khawtlang an tam em em mai a, khawngaih takin zawn dam theitu leh Lalpa chutiang rinna neiah chuan min siam la, Kohhran hote tha min tihchak sak zel ang che. Lal Isua Krista hmingin i khawngaihna kan dil e. Amen.